Nam chom tlangwal pasal tha kol kunga bunglina ziak tu adriala pa punte khomi puite thabar lo zong in han ko khom thuite nunaw te an thabar lo nan athalam zong ani ti han soi bokla ati zorual chuan tlang aw pa chu man mo tak chuan achuang ngal vuta thertina chuan tlang aw pa chu a han aw lo lava tlangwal phok zual then khat chuan an lo chhon zau boka tlangwal ho lo chhon chai dana chuan lung oi vak lo chuan lal in lam chu apan le ta naka sang berate po an chung ku chu an hlim kher mai ngal chang sa thau tak main an in chung a han lu thur mai chu hlim lo na chi nimol hek lo le wai ho chan chin a han soi phe chuan an makti chu an lo ka ho maya thirdeng pa chuan a fa pabula chuan eng po lo to kula thiante phat san tu ni tum ngai suang che mi pa fa chuan a top thlen ngai tur alo ti ve chara sir te tlang khuwa te chu karlova lal tual zola chuan an lo tlim mur towa sang berale kol ku nga chu tap chak zola chuan ngur pui chen na dal tok chuan an lo thu nok ve me boka lalpa chuan tual zola chuan tlangwal te chu mei pui a han che tir te phota le katlang sanga din chua pa chuan ole kuale tuidu takteu hei azana kan in ko khom chan chu engdang ni lovin thilom om lam thil ani awangin khotlang nu le pa nula tlangwal le pasal thaten kan hriat watanga in kan hriat wangania a han ti te phota hei kan ram chunga ngo thatak mai kan nei trewa amai ro chu tun ma atangin thek pui ngo le sen hringo ero lut chuak kan om ngai ta me ulova achane ro chu soi ngai lovin kan hre theu ome tun ma kan nu le pa te huna ero kan sabel le chak lak na ber chu hun rei tak lut ngam lo le lau thong rengin kan lo om to thina tuna ero chuan zalen alo ni to ti ka han soi du ani a han ti te a mi pui chu an lo thum haka lalpa bok chuan chu thil chu chiang kuang zo ka ngai thak na hun kan nei tura ngai ta ila kabula hian kol ku nga ta thian dun kha lo phe te u a han ti zui zata kon bol u pa ho po chu thilom zia hrelem lo an nia wang chuan an hoi tang ru lom mai kol ku nga le sang bera chulal pa bula chuan lo phe chatin in thlung tak chuan an lo ding ve taran maya ole tuna chuan kan thir deng fapa sang bera hian han soi chiang te se a han ti chuan mi pui mak ti chu an thu mur tamai sang bera chulal pa din na chuan lo ding chuakin azam kher mai olai zat mai chuan sir ta khuale tuite u in ma hian thu dik tak chu ka han soyange a han ti te a ti chuan an chuatana tang chuan a han tran phota kol kunga ngal changka chuan a han top te phota a han ngoi de wanga mi puilam la chuan hriat chak tak chuan an lo thlir thap thunga sang bera chuan han soi zom le in thu dik be chan chuan tlem chu dot a han bel zeu boka kan zan mu chu huai hovin min lo hual vek ti chu kol kunga na hriat chuan rang taka tho vatin huai ho nen an han in chau tho ma chuan ka har zoka rang taka chem pui hum chung chuan kol kunga bula chuan ka han ding chuak ve a huai lalpa chuan chu zan la a in sa seng tur chuan min han thrila ani lo chuan damin in chuak lovang a han ti tu na ke chuan chu ti ni chuan tu nge ding chang zok chu kan hre mayang chu ti pa chuan chem pui chu ka han vilik ve zau zawa chuta huai zinga lian pui pahni ta chu lo thok chuak thutin kol kunga chuan alo sa thlom top maya an tre tarong rong mai mi huai sen thi sen thin ti pa chuan an tol hnung tran ta a chuta kol kunga chuan local ta cheu i han in bei tak teng u ti pa chuan a hnai phei zela chuta meu chuan huai lal pa chuan angam lo chala chil anom ti hra thiamin kol kunga bula chuan ngai dam a han dil ta a kol kunga chuan churam chu chua san tur chuan a han ti ta a amai ro chu huai lal pa chuan khonga ya dil na sat e ma wang chuan kol kunga chuan tun hnuwa tuma in ti buain in khoi ma sa to tur ani to lo
an lo ti buai masa chewani ngot lo chuan a han ti chuan chu an in tiamin an kalbo ta ngalani tuna chuan khomi puite kan lalfa bazara kan zalenin kan duna muala pasal tha te po kan ram chuak thei tawng ama ero chu in chong masa ani ero chuan kan in remna in bo chia ani thunganga harsan na po in chunga thleng thei rengani chuti ani lova kan ti buai lo ani chuan kan zalen to e a han ti meu chuan mi pui chu an lo ku roya hlim thom chu ana sakher mai pasal tharam chuak thin te hlei chu an lo hlim zuala chulai ngo thek pui le sen hringo tluka tual chai chang na chu an nei lo re ngani eng ang chin nge sa atam ti chu hrelo ma se hun rei tak pasal tha te tlo po to lo chu eng tiang takin nge sa atamang ti chu an ngai tu fo thin ani ve tlatani chumizan kolku ngale sang berazol bu kai chu tlangwal rual ho hlim lutuk chuan zonin an vorlo lopa valupa ten du tok tura an han khap meu chuan kolku ngate pani chu an sil ong lo chawani tu manula ri maleng chuak anom lo boka mei pui kil chuan an thukual thap maya pasal tha then khat chuan sen hringo chan chin chu an lo zot non sek boka sang berala asoi tui thein soinuam alo tina sabok nen asoi kar laka tho a han la le deuh hrok thin po chu hriat tak mai chuan thom chu are thap mai hre chiang lo bik ni hlau tak chuan sang bera chu an en thap maya kolku ngala chu kil khata alo nui suka pasal tha then khat te chuan kolku nga en pa chuan I ho nge in arang thei ang berin zan ni thum fainen arang lamin han chuak theila awachak om ve an han ti chuan tlangwal ho chuan lo tui ni clearin kalve theu chuan tum hloma kolku nga chuan he khai nang ni pasal tha ten min uap don te chuan achak om khopang chumole amai ro chu kan vai vaya kale ro chu afu chi alo dewang a han ti chuara valupa ngai zuala chuan nie kan lalfa pasoyang khan kan vai vaya chu ero chu afu lovang mi enge mozat tun truma kan kal chuan ale peka akal lo hoin thek puingo shoot ve thung sela a thama yangem a han ti chuan pasal tha te po chu an lo bu cleara pasal tha thang nu na chuan tun trum chu ke kalo olange thek puingo nge so ani ka shoot sak zo ni enge molai deuh khan zukchal kizar du mai a om anti takhamole ti pa chuan vai bel a han paktal tala valupa ta chuan kaltur chin an han thlir nu chuan munna ta siamin an mabak chu pur takangai tu azuin laikhum anzal ta farhloma atuk zingkara chuan atho masa apiang mai chu ho tamai lo chuan anin ngak ru deuh thuma valupa te ho an tho mek chuan tlangwal ho zolbu kotalo om deuh thup an bu chuan angai na hrelo tak chuan an hoi deuh hru loma thil dik lo a omem ni an han ti chuan tlangwal aiza ma chuan om hran love ni zan lam kan thu khamole a han ti chuara tlangwal ta chuan an thu an ngai chang ani ti chu hril non ngai lo chuan an hrathiam tamai valupa ngai zuala chuan ni zan lama kaltur kan han thlir fel chin kha tuk chuan ei khama lungdo lama in nga khom kan ti mai don nia a han tia tuk chuan ei tur chuan mani in lampan chuan an trin ta sanga kolku nga po ina thlen chuan apa bula chuan zolbu kaval upa te ho rorel dan chu a han soi sepa apa la chuan nui suk pa chuan e khai tai te kan pasal tha te chuan an lo chak to hle ang ti chu kan hrathiam alom phim khurdeu khan set in ladon nia hetianga han set chuani khuwa hian zom thobik le khak ngai ni lo ram itum don nia abanglaya silai lai phir mina zongin an nei lo churon lek chuakin he silai hi ikeng don nia he silai ngai mai hian ipa po khan tumpang chal alo tu dai to nang pon he silai hian he khuale he lalin chung ngai hi event him ngai ka be sei ti pa chuan kolku nga kuta chuan a han hlana
kol kunga chuan silai chula in a han thlek wanga lom takalak pa chuan he silai nge hian ka khuale tuite chu ka veng him nge yang a han ti sapa thian te zinga tlai bik ni hlau tak chuan a pheve tavat vata a ungur puituk thuan siam chu abarmol mola puarnel nola ai kham nu chuan anuin mutbule zan ni thum fai alo siam sa chu akin lungdo lampan chuan aliam ve ta thuaya kolkungan lungdo a thlen phei chuan an lo kim deuh tho thang to a sang bera chu kolkunga bulakal pa chuan kolkunga silai put chu thlek wangin heizat chu thian te hnung zui ma ni la kan lo puteang ti pa chuan a han chu sak ngal zata kolkunga po chuan nui vur pa chuan han pumolte ari hlawai tlan chian mai lo nan in chul nel te hi anga yania lo ti bau pa chuan a han thlek deuh va sang bera la chu in ti thei dewa hoival val pa chuan a ve tuak zui seka sang bera khosa zia chu tlangwal dang ho chuan an lo nui pu ut boka ram chuak tur ho an thlen kim nu chuan valu pa ngai zuala chuan khaile muang chang lovin kal kan siam mai donem ni kan kong chin le ram chin sheto ma han hruaila ti pa chuan sang bera chu a han mit mei zawa sang bera po phur fe mai chuan a han ding luaya abula chuan tlangwal aiza ma chu lo kalin tirole main hruayang miang ti pa chuan an in chom chuak zui tadam dama sen ringo an lu tran chia chu tlangwal ho chu an lati deuh sha ti kolkunga chuan a hre thiam maya sang bera bula chuan kalvatin ma kalo hruayange kan thian te hi an om dana hian an thla langam lutuk lo ani mel zoite a ti pa chuan nang hnung lo vadol ta che a han ti zuya sang bera po chu buk ngat pa chuan a han tol hnung hala tlangwal tam jok te chuan chura rual thing loading khup mayan mu te chuan mu no man ti in an rinak naklom mai valupa ngai zuala chuan kunga ria buk sual na rem tur kan mel pa zel don nia ti pa chuan kol kunga bul chu aron thleng chop chil ve ngala kol kunga chuan kan malok mual ni vela son ria buk sakna tur chu ka hual lok to ti alo chan pa chuan kan thian te hi anom dana hian an latri deuh tlata thian na kanei chule a han ti sapa valupa po chuan nie keipo ngo kan lu tira tangkhan kalo chik ve dewa ngayan ole thuai mayang tiang te chu thilom lo po ani bik leine alo ti zui zata ni po sukchen bak aom to lovang ti chuan ria buk an sual na tur mun rem tak zol deuh dar mai chu thlengin an han in ngat felte te a vai belte an han paktal tala an ha dam deuh nu chuan valu pa chuan ti tur a han sem ta sanga sang berale aiza ma chu nang ni pani in thanglama khuan zanria me tur eng ilo in zuk zong do nam ni keni kolku nganen aram hi kan lo fangkwal chin do nange a han tia sang bera chuan nui put chung chuan silai tharman te po chak omalom a han ti zui zata kolkunga chuan a thian paril ru chu hre thiam tak chuan zukeng malte ka tur te zuk mu ve mial te chuan lomom do ne masin ti pa chuan a chempui phorin an in then zui ngala tlangwal te po chuan an na chan pual theu te chu phur tak chuan an han ti zunga buk po karlova mi som ni vel len theina tur chu an peita der mai then khatin rong bol zomin a thenin thingmu tur zongin an chuak le ta sanga sang berale aiza ma chuak ta po chuan luidung chu zo thla in hruizik an huang ang te chu an la pa zel boka aiza ma chuan chakai ka han ta pangeti pa chuan lung te chu an phok zui mola koi thum vel zet lunga pho thak mol lai chuan a hmaloka chuan savom hi an chakai alo khorve me chuni in an han in tok thut chu an phudun ve hial mai
aiza ma chuan an hnunga sang bera silai keng jok chu lo lang har atiker mai a chempui hum ngat sau chung chuan thiana ti buai cha katum hau lo ani o a han ti loi ru maya chu savom la chuan engwangin nge kalui min lo trom pui ti ni om tak chuan alo thleng ngun kher mai aiza ma chuan tlan chia te ro chu atum hau lo ma se thian pa chu lo thleng vat se atiker mai sang bera ero chuan an chhaka tang dai to chuan alo mureng to zoka aiza ma chu eng ang chi ange ti a hriat du awang chuan zukpo mai ero atum hau lo chuti rual ero chuan silai ero man mai thei turin alo tin ko sa reng to zoka savom le aiza ma chu an in ma chon tareng mai atu ve po chuan tol sonemo tlom zok emoni chu an tum lo mel ve khop mai chuta savom zok chu din ur pa chuan ain ro sak taku kuk mai aiza ma po chuan savom ti ang chi chuan ring tak mai chuan ain ro sak khum ve ta sak maya savom chuan chutia ama hlau hau lo tu chu enge ni veiti ni om tak mai chuan apan ta chur mai aiza ma po chuan chempui chu hum nget savin aveilam chuan lunglian ang reng tak mai chu a han chara anin karpo anai ta viau mai ti chuan aiza ma chuan lungavom popa achet buai deuh lai chu chua bo chil chu atumta athatop mai chuan alungken lian tel tol tak mai chuan a han vom pop maya arin ange chuan savom thin rim chu a han ding ura chuti lai tak chuan silai chu aron puak ta dur mai le chu savom lian thave tok tak mai chu alet ta hual mai sang bera chu rang takaron zuang chuakin aiza ma chu a han au zuya sang bera chuan savom lo tho chuak le mek chu kakap le anga chumi rual chuan kan bo zui ton mai don nia a han ti chuan aiza ma chu alo bu ngata chu savom harsati tak maya local facebook book chu sang bera chuan nai set sota tang chuan abeng chil ngai tur chuan a han kap le thor mai zong chu savom po chu a hlom chiang kher mai sang bera chuan rang taka silai chu da in a chempui chu phorin savom chu a bo chil zui nga la aiza ma po chuan sang bera chu lo thlom ngal zatin an thatop chuan an han sat ngal soka ma se chu savom chu ngen mu pahnih ngot mai a sahuata adon to wangin chung tlangwal pahnih te beilet le tur chuan nun na reng anei to lo sang bera te pahnih po chuan chu savom chu a chet zui tak lo a chuan an han chol chu an ha dun kher mai an han bel chianga athito ti an hriat chuan nui vurin aiza ma chuan ava han teu thiek vele a han ti tham chala chutia sang bera kalna lama silai voi ni lai mai a han pu tak thuai a chuan buk lama om ho silai thom hre phasi chu an tang sha lom mai engtia ti tur nge niang thian te chu kan zuk ngai chang chin don em ni an han ti chuan tlangwal pani chu in thlang chuakin fim khur tak chuan silai ring na lam nia an hriat pan chuan an kal ve nga la chuti lai chuan sang bera chuan atira tang khan ka mureng chewalom amai ro chu lo in lan kha afu lo zok do na ka hriat awangin silai nen in ring tak khan kalo veng zok tamai cheni kha ashim shimin ilo huai hle mai kati chempui nen ngota han be tum reng ti pa chuan anui thu maya aiza mala chuan khati mai lo ten ka hne chu karing chi bik lo ma se ka hnunga silai nen ilo kalti ka hre thova ilo lan thuai kha karing dewa nangla ilo lang thei si lo ato pa zong thi chil nge angai don tan hi kati manalom a han ti chuan sang bera chu anui ta khia mai duldom meu chuan khatiang mi huai sen kol kunga ang hilom thiana tan kan du em chu a han ti zui zata aiza mala chuan huai sen wanga ni bik lo thei lo na in min nang ti ta chu i hriat ve bok kha alo ti vara chutia an ti lai chuan an chhaka chuan kuk thom an hre zui zata
sang bera chuan lo chon vatin karlova an thian te pahnih pawh chu an lo thleng chop chil ve ngal zata sang bera te bula savom lian thatak mai ruang lo let an han hmu chuan an hlim kher mai silai voi ni lai mai apua ta ka chuan kan ngai tha chi alova thil thalo ten to palta khlawa ti in chin hriat tumin kan ron chuak taringot maya nui thom kha kan hre thei tar ei ruaya a thalam tura nga in kan lo kuk tangot ani kha an lo ti ve bora ti chuan muang chang to lem lo chuan sa chu phoklok lokin an zo tok bak chu chol chinin nakina lak le ati in buk lam panin an kalsan ta ngala buk an han thena an thian te sahon an han mu chuan buka ho chuan hlim kher mai rang takin tlangwal som vel chu sang berate thiar bang thiar tur chuan an liam thlata thuai maya then khatin sa chu lo chan molin a thenin a rep na tur an lo buai pui thunga thlen tlai mani se tu man chau soi lo chuan phur takin an che sang mai ani valu pa ngai zuala te chuak ta po chu man molem lo tak chuan thil chi tak mai chuan an kal ve zela salian tham deuh hnu zong pa zelan ni boka leilam chuan bi ngun khop mai sa hnu atam angero chuan salian lam hnu chu ti te chiam chuan awm lem lo mual livel zatan kal hnu po chuan han mal thur tur bik po shelo chuan an hoi wanga kol kunga chuan engpo ni se naktuk lama ruam lam dewa hian si te po hi awm mial karing kan thlek thale mai donem ni a han ti chuan valu pa po chuan ni hetiang ngo a chuan si chu om ngai tura ka ngai dewa engpo ni se zanlama kan rel thadon nia ti pa chuan an kal to na ni lo mual lama tang chuan buk lam pan chuan an in chom zui le ta beka kol kunga te panhin buk an lo thlen chuan a thimani ruai to mai an sarep vil lo fartluk mai an han hmu chuan valu pa chuan heu zanin tlai chu pasal thazar kan zo don ani mo ti pa chuan an sarep lo in tlar put mai chu a han thlek dawa hei eng sange ngal chang thau fartluk te po ang don alom a han ti zui zata sang bera chuan lo chon vatin ai zama chak ai khorin vompui middel adel pekalom le a han ti chuan an lo nui deuh dara sang bera tong dan chu ai zama run tok atling kher mai zalo deuh chuan alo then ve suka zanrian pe to boka changel na chuan cho chu an han chung vum nu maya alai chokua in savom sa thau tak mai chu an han bun le rui boka valupa ngai zuala chuan anaw te chuan an ngai chang ani ti a hriat chuan sarang lian tak mai chu lek chuakin he kabare ti pa chuan a han mom zawa chuta tlangwal te chuan tukhum sai ngarin cho chu an bar zui tamol mola cho an han ei kham chuan vaibel chu paktal talin an han khuluai hloma then khatin sarep an lo vil boka valu pa tele pasal thathen khat chuan atuk lama an om dan tur chu an soi khom laya valu pa ngai zuala chu lo pen chuakin hei naktuk var triana kan lal fa panen hian kan wak chuak le photanga midang zong in buk in lo nga kanga tuk chuan ei huna meu chuan kan chin tur po a hriat to tura ngai la a han ti dap phota tlangwal te chuan valu pathu soi chu an lo ngai thla ulu kop mai valu pa bok chuan hei ngopui chunga kanoma sapui te po a omnia langa saru bok lok ho kha sapui ho ei mai thei tur khan mun khata inda khomem a han ti zom zata tlangwal te chuan aiza makhan lui kama mun khata ada khom khamo ti in an lo tui ni zat boka valu pa chuan chu ti ni chuan alo momani chu kan naw te ho in ngai tu na te in pek na te afak ome engpo ni se amudu chu amut theye hantima se tu ma chu mut mai tum an om haulo an sare boi pui chuan mei pui bula chuan an thu deuh far hloma
chu tia mi dang ho an thut deuh thup lai chuan sang bera chu kol ku nga bula lo thut pa chuan kunga he silai hi alo tha khop mai voi khat ka to hnuwa zen so chom ngai ningat se chuan voin po kan buai khopang ti pa chuan silai chu a han tuai deuh vata kol ku nga chuan kha silai khanang le ke hian mi dang te khuale tui ven him nan kan man tang kai hi ka du berani re ngani eng po ni se mudon teang nak tuk jing chu nang po I local ve don nia a han ti zui zata sang bera la chuan midang kal lovin kan thian dun zok hian kalila afu zok lo mo a han tia kol ku nga po chu ain ngai tu amu kher mai valu pa in mut a han rot ta ka chuan an sarep te chu seng hoi zungin mun na chu an han kai pharta zunga Karlova an ha tlang boka an muhil ta farmai zanlaya ni meu chuan kol ku nga chu tho phan nei le lo chuan a har zok maya a chempui banin a han tho thama kol ku nga chevela chuan sang bera chu harin chempui banin valu pa ngai zuala chu a han ngok zau boka ani po thut chua pa chuan a man ruwa a chu ngal vata sang bera chuan lo om hadam tur chuan a han thil rusa sa kol ku nga chuak chu sang bera chuan zui vatin a thian pa thla thlam chu atum lo kher mai kol ku nga tong ma chuan sang bera chuan a thian pa buladin pa chuan tu te ngai nia mi huai san kol ku nga le a thian pa min han ti buengam chu le a han ti bala chu mingan thiat meu chuan an ma ni ti buai tum em po ni lo en thli thlai tum huai ho chu an ri suawa an re tawang mai kol ku nga te po chu buk chunga lu pa chuan sang bera chuan khai ule thian teu tui deuh khan mu to ti pa chuan amu nar le ta suka valu pa ngai zuala chuan chumi ta thian dun chu eng ang takin nge an huai sena sir te khotan chuan an la hlutang ti chu muna chuan alo chut ve newa tlangwal dang te po an thom hria har te chuan kol ku nga le sang bera chu thil thleng lo ang maya an han mu nar le bor thei chu makan ti in then khat chu an har tula nau pangte ni si in hlau le poisak an nei lo zia chu makan ti zok kher mai atuk jing kar var thiana sang bera chu tho chua pa chuan aiza ma chu a han pal lui deuh ngata buk ko ta chua pa chuan a han zi uala meite nunin tui choi tur chuan aliam ngal thuaya aiza ma lo tho chua chuan tui pu bor lu chunga lo kirin sarep tur kha han siam zung la lalfa panen kan chuak dona nang rongbol lo puiro a han ti sapa an tong thom chu zoi hle ma se valu pa ngai zuala chu lo tho chuakin a han in p5 noka kol ku nga chu bu ka tang chuan a man ruanen lo in pei atin a lo chuak fel der towa sang bera chuan valu papula chuan tukin chu buk lam hilo uap ve thung la kan thian dun hian kan han chuak zokange ti pa chuan a chempui chu a han ban zui zata kol ku nga po chuan nie ku ngai zual kan thang rei lo tura ngayang ti pa chuan midang te lo tho ma chuan sang bera te savom ka hlum namual tha chuan khovar chian ma chuan an liam zui ta thuaya thuyan kal ma chuan sang bera pek chuan kunga ithuru khamin la thil mi alawani o a han ti deuh lunga kol ku nga chuan thuru khan ti lem vak po a om chuang lo nangin han soina hun po kan nei bik lo hi nidanga rem changa le ati san le maya sang bera la chu lungoi chi lo chuan hunnang nangin kol ku nga chu azui ve tangota lo fing thum zat an kal le nu chuan silian fashion mai hi an hunol maya sang bera chuan si vel chu a han fangkual thuaka sanu thar lam tak mai chu a muta treu mai kan chang ngal mai don em ni ti in kol ku nga chu a han rona kol ku nga chuan chang mai lo ve thian te kan fin le photanga thatharin kan beizok don nia ati ta ka chuan alo buk ve ngata
abul vela chuan chan na tur rem chang melpa chuan thang te chu mun ni thum la ya chuan do in buk lampan chuan an ho san ta nga la buk an han thlen chuan tuk chuan po an lo pe diam to a an thil mu le hriat chu kol ku nga chuan a han soi zar zara valu pa ngai zuala chuan hei zan khat chau kan la riak boka tuk chuan ai kham lama muang chang in kan in suan thamai don em niang lo lo tling tapal hlawila a thiar vel na tur a hlawam em mai a han ti chuan tlangwal te la chu an lo phur kher mai muang chang lo chuan tuk chuan chu an bar zui tamol mola tuk chuan an bar zoa an han in pe meu chuan ni po alo lang uar to a ngochung ni ma se ni zung lo lu ta tang chuan eng hun nge ani ti chu an rin zon thiam ve mai boka an si mu na lampan chuan an in phur bor talu luk mai chafa khun o ma chuan ruam rai thatak mai chu thlengin buk tur chu then khat chuan an lo zar ngal mol mola kolku nga ta thian dun baka valupa ngai zuala chuan tlangwal pani chu ruain si chang tur chuan an thok chuak ta si bulan thlen don chuan sang bera chuan thangte an do na chu ko mu thuain salian deuh lo chu kap lo tur chuan an han in hril sap sapa ti chuan ma ni chan muna om tur chuan an in then ta kolku nga ta thian dun chu tlak lama chuan omin chualama chuan valupa ngai zuala le tlangwal pani te chuan thua reingial an chan po chuan sate nau deuh ti lo chu an lo kal mai lo chutia be dong deuh taka an in signal lai chuan chung si tlan te chu thong tu om ang mai chuan an tre deuh haka a hnu rei vaklova chuan tliple tho chim chu an ron pung ta hluai mai sang bera chu alo invite deuh sota valupa ngai zuala ero chuan saliana hnai ti chu hril non kher angai lo khop mai rei pon thut ma chuan tumpang chal ngei mai chu ngeng deuh tak chuan nar tum deuh dut chungin alo chuak ta riau mai le sang bera chuan kolku nga chu alo kheu zeu zewa kolku nga la chuan ngai sak lo mel fe hian sang bera chu alo nui deuh thu thunga chu tumpang chal chuan rim danga hria ti chu hai rual lovin a hoi deuh hruk hruka ma se a hmu mai lo awang chuan tlem chuan a thla a muang deuh ti chu hriat zoi muang chuan si lampan chuan a kal cheta si tuya han do ta kiang a chuan lungmuang tak chuan ama bom tu te chu a han thing deuh nara kolku nga chuan valupa chu mit mei chuan kap tur chuan a han hrila valupa la chuan kolku nga chu kap jok turin han hril ma se kolku nga chuan a cheng rang chu alek chuak du tatlat lo mai chu ta valupa chuan buk ngat pa chuan a silai chu tin wangin tumpang sial zak do tak mai tum chuan a han tin wanga valupa ngai zuala cheng rang chu apuak ta dur mai chu mi rual chuan tumpang sial chuan valupa ngai zuala te omna thingkung chu muin a phin phei ngal zoka an ni lo in ring lutuk lo bok nen an lon na thing chu su nging lopin an ni pathum chu an leng thatalop mai le an in siam rem le ma chuan a phin phei le zoka an dar ngal hak mai in liam em chu om lo ma se an tlang na lama ero chuan an sil nial hlom sang bera chu rang taka zuang thla in tumpang chal chu a han au vaka chu mi rual deuh tho chuan kolku nga po sang bera pula chuan a lo ding wang to mai le lam thom hria lo in her ron phin phei atum lai tak mai chuan kolku nga silai chu puak thua in chu tumpang chaldara tak mai chuan alut ko ta sa mai chu tumpang chal po chu hre zet chuan a op ropa aleng aya nun na nei to lo ti hriat zet chuan ameng pual taru mai kolku nga chuan rang tak chuan valupa ngai zuala chupan vatin ku ngai zual in thaim a han ti zunga an hanin an chiang hlom chu na em om lovin an tlang na lama tlem an in so deuh ti mai chau chu alo ni hloma valupa chuan kha tlema kan in chan thela lom le
khatiang te thut khan aron cheang ti kharing bi khek lo le voin zet chu zui tur dik tak ka zui ti hi ka shata uar mai a han ti me uchuan kol ku nga zakle ti ngai na shelo chuan sang berabula om hi chu athamuan thla khopania alo ti bau bafa valu pa vek chuan sang ber I tuana thai ni rem thla hle mai khatin lo au buai lo tangat la chuan min phin thal hau to lofang kanin kar kha azim ro puisia chuti rual chuan kunga po khatianga rang khan engtin nge asa huata tak ika theizok a han ti chun zom zata chutiang vel an soina lama chuan an tumpang chal po chu an lo mang ngil ti deuh der mai valu pa ngai zuala chuan khonge ka kana lai ve kha ka han en chiang te rengang ti pa chuan tumpang let reng chu a han pan zuya e khai hei kunga engtin nge a chaldara takhiani ka man zok khati khoparang si khan ati talu lung mai a chaldara kher hian ngen mu chulut lo ngat se nangni po in chana cheve view donani hile ti pa chuan tlangwal pakhat chu tirin buklama an thian te puntur chuan rang takin atlan ngala tumpang chunga thu chung chuan vaibel chu paktal talin khonge lado kan chamte rengang ti pa chuan sang bera chu atho thura kolkunga silai ken lai chu ahan ban zui ngal zata kolkunga pek chuan te ngot thina thiam poi thiam reng ami ahan ti chuan sang bera la chuan thiam te lul mai pasal tha thang nu nan min zirtir to khamole ti pa chuan ulukle intimi tak zat chuan ading to maya ringle ofiak thak mai chuan hlado chu ahan cham ve wanga valu pa ngai zuala chu anui phu ta thot mai sang bera la chuan khatin lo nui su kala cham zo hleinem ala ti ta deu dewa kol ku nga in sum thei to lo nui na salu tuk chuan atum lo devin sang bera puan ven chu ala po thak sak zui le ngala ading fil thata thuau mai a hladau cham tu berla chu a tre ringa tangin nangni pani in tiam rual chiang ti pa chuan valu pa le kol ku nga ta chu thin rim mel tak chuan a han ena anila annu ya zatel tel boxi sang bera ti ngai na shelo po chu zafe mai chuan anui chuak ve ta hoka tlangwal ho buklama tanga an lo thlen meu chuan chu tumpang chal chu lian an ti in an phul luta then khatan chuan tumpang pum an voi khat mu na te po ani ve hial boka han hlim viau po chu thilom tak po ani ve reng ani valu pa chuan ruam man na han siam zung in asa chu lian pui chuan a han phoka an zo tok theu chu buklam pan chuan an kal pui ta dora valu pa ngai zuala chuan hei khua hi aniam riau to maya tlema kan chet ran deuh lo chuan kan in pei tlai lutuk palange a han tia tlangwal te po chu a hma aya phur le thatho chuan an vir ta vata a thenin a rep na tur ruwa an lo sata a thenin thing an lo fombel boka an rin ai daya an hlotling hma chu nuam po an ti in chuan phurna a pezual sau boka asamin hma tur chu rongbol te chuan an lo chhum boka tuma olbik om thei hek lo le an han pesuo suo mai zong lenglen hun vel chuan sa chu an rep kim thei ta rama tlangwal mong zang tak te chuan zanria chu an han buat sai zunga url ewa an ei zo nu chuan vaibel te paktal talpa chuan sang bera chuan an tumpang chal beidan a han soi chu ngai nom ti tak mai chuan an lo ngai thadau dau hloma kol ku nga chuan imonga hlui nen alo ti zau chu valu pa ngai zuala chu a in sum le thei talo thim lam hoi chuan alo dir chara sang bera chuan kol ku nga chu enin isoi chun zom du zo kami a han tiang he hoa kol ku nga chu tho thurin ngoi rang chuan an sarep chu let kual pa chuan mei chu a han chom tha sota kol ku nga chuan akap tu din mun chu han du lo viau ma se nau pangte in tumpang nuk chat tu ani miaw awang chuan kut thang ma sa tu ni mana
valu pa chu a han non deuh na in achunga chuan a tlalo thei ta si lova duam wang le mani masial wang nuk chat tu ani lo ti chu an riat veka wang chuan tumpang lu chuan lal in amoi nge angai don ta ani zante areizel ta ka chuan valu pa chuan kan sarep khachu seng hoi ngai lo tura ngai la aru bok ho kha sapui cho tur in da to chuan mutlam kan tin tu mai donem ni a han ti chuan munna chu kai pharin ton mangram lama cheng turin lai khum anja ta far hloma atuk jing var chiana thovin atho masa in mei an lo nun thuaya then khat tui cho in an lo liama then khat an sarep urpol an om boka tuk chuan tur buai pui pa chuan valu pa chuan kan sarep kha enge an to tuk chuan barzo a hian honzai kan rel mai donem niang hei rin ai takin kan hlotling ma boka tumpang chal le savom sanen kan ni nok to hon sen lo la kher hi atulem ni a han ti dapa tlangwal te chuan an sarep chu an zungin hei arep traviu mai valu pa ten ro in rel ang khani mai an han ti chuan bom rang buai pui chuan an phele ta vat hloma an in peya tuk chuan te an bar meu chuan ni po alo chuak ve wang to boka muang chang lo chuan phur tur te siam zui zungin rit viau ma se phei khai zang va in thim ma nge a khualu man tum chuan an pen thawa an kal chak tlang boka rin ai tak chuan lungdo po an thleng ma ta deuh boka an han thu than dai te phota chuta valu pa ngai zuala chuan nang sang ber tlang han thom la a han ti chuan kadu lo in lo nui zela ti pa chuan a thu tau deuh soka kol kunga nui chu azangang mai midang tela chu engvak sheve heklo an lo bengong nui ve fur maya valu pa ngai zuala chuan nui put chung hian ani chutiai du si lo chuan konge keman o ti pa chuan kho chung lam chu a han hoi wanga chuta a orol lian pui mai chuan tumpang hlado ngai mai chu a han cham talua lua maya silai chu an lon zui ta ona lado cham thom sia nau pang ho chuan an pasal thate ram chuak lo ho chu muak tur chuan man mo takin lungdo lampan chuan an tlan loka a then na pur popin min lo ngak ve ru ti tok la bolo salulian tak mai pahni ngot an han mu chuan nau pang ho phur chu an richel chul tamai salu zon tur chu tlangwal te chuan tle manau pang lian zual te chu thang chuakin kho chung lampan chuan an in chomlu ta naka lalle upa te po chuan an pasal tha te ram chuak chu pon le ratang chuan an lo thlir ve thap maya nau pang ho salu zon an mu me chuan lalle upa ho chu an nui ta var mai chutiang salian luin an kho chung aden lo na chen po arei ve ta boka an hlim kher mai pasal tharam chuak ten lal in kot an han thlen chuan lal pa chuan e khai kan pasal tha te hei in va han lotling ve ti pa chuan valu pa chu ko chovin an lotlin dan te chu soitur chuan a han som ngal zata valu pa chuan ke ai chuan sang bera khan a soi thiam zo kang a han ti chuan tlangwal ho chuan sang bera an lo ti rual ta diala lalpa chuan e khai sang ber i thian te hian i soyan khek tlat mai ka ti pa chuan sang bera chu a han som ve ngala sang bera hre zeta le ka tlang sanga chho tur chu kol ku nga lo nui puta mu chuan ti vak ngai na helo chuan a lei chu a han chu akhum zafa tlangwal ho chu an lo nui dara sang bera chu lalpa buladin pa chuan intimi tak thar thutin ole a han ti deuh hluaya kol ku nga nui la chu azatel tel mai si ani la chuan a hmulo der mak thunga a chin chuakin uar taksi dot tel si lo chuan a han soi dapa upa ho po chuan ka hau hian an lo ngai thla a thu soi top lama ai zama a han kap zau chuan an bo ruak chu ati sang zual sawa an nui ta dur hloma
lalpa chuan ekhai kan valu pa chuan a soi tura thlang thiam kher mai ka ti pa chuan alak hi hui mai tlangau pa hei kan pasal tha te hi andang te po aro zo to hi alang ka ti andang non na tur kha han peta che a han ti chuan tlangau pa po chu rangjat chuan avir tavat vata hazu te anzuk zo chuan an sahon te chu in sem liam liamin mani in lampan chuan an hong ta dama chun zom zel tur